Snowdrop episode 6 a chuan Teilan plan B kaltlang pui tura ati atang chuan intranin chu plana chuan North Korean spy ho zong thavek tura ti ania chutia suho te chuak tur anlo ka tak sia chuan suho chuan anron chuana chuan anau te chu lut le ngal turin atia an chuana vela chuan bompo chu kamthale tur chuan anau te chu ashil boka ANSP agent ho te chu hanlu antuma ma se changsu chuan lut lo turin alo danga gangmu chuan North Korean ho omlo lai chu remchanga la in zirlai te chu cafeteria tang chuan shwai chua alo tum ve boka ma se ju chu alo le thuta ashwai chuak thei talawa ma se ani po hi agent hwai sen ti taka ju silai ken chu avaman sak thuta anin chu na lama chuan silai chu in chung lama chuan an kap tawak maya silai mu chuan chandelier chu aka fu ta a aron tla da tharang them chuan yang roi kut chu afu nge ani gangmuan ju chu chuata chuan titlu in achunga chuan chuangin tuizara han viatum lai chuan su ho chuan ju chu lo chanin gangmu chu akuta chuan aron kap ta a ju thinrim lutuk chuan gangmu chu han nek ve ngal popin tha ngal mei chu atum boka ma se dom asiam tu chu aron nui ta vak mai gangmu that tur chuan a hanin ro man thale a ma se asilai mu chu alo zowa silai mu te vo a ka a han tum chu su ho chuan lo dangin insum tur chuan aron ti ta a juwa thinrim lutuk chuan insum thei lovin thinrim takin su ho bula chuan voini anmani beilet atumna ani awang chuan tha angai thu a shila juwa chuan thinrim tak chuan zirlai ho chu cafeteria lama lut le ngal tur chuan atia chutia zirlai te an omna hmun tura an kallai chuan su ho chuan yang roi kut hliama ti senfer chu aron hmua ANSP ho hmun puya chuan changsu chuan phone call rondongin Professor Hanale spy ho chu an thi thu an ron shila chu mai ba ka Coast Guard pali an hliam thu chu an ron shil boka hengzinga hian yang roi u changsu fapa yang u po chu atel ve nge a changsu chuan press ho chu ANSP hoin Professor Hana chu North Korea in rubo an tuma wangin su ta tang chuan chan chua an tum thu chu shil adu to a ma se te ila chuan an din hun po chu an ta na hlokna ani theinan le opposition party ho an ti hming chat theinan press ho ne na chuan Professor Hana chu North Korea a lu atum wanga thi ani thu chu press ho shil chu adu a te ila thu jok chu chief an chuan azom ve ngal boka siong simile min hei te chu ei rai te ina chuan an valeng ve a nula thiang hlim som pathum te chu an hun to na chuan an thi thei mai an rin awang chuan ei rai chuan siong simi chu alo tong el ve boka chutianga ei ra in atong khum thinrim lutuk chu siong simi chuan ei rai sam chu awake saklo pa an chung ko ho sakna chu chapo tak mai chuan an soi chuak vela cafeteria chuan su ho chuan yang roi chu an first aid kit te chu la a zui tur chuan atia lia omna chuan an vakala lia hliam mu chuan yang roi chuan a hlaulu tuka lian na alo ti ve to boxi su ho chuan lia hliam te chu abai puile ta soksoka cafeteria lam an ban le lai chuan su ho chuan yang roi chu thuthleng lo oma chuan thu turin atia yang roi hliam su ho an tuam sak an tum chuan yang roi chuan alo du lova ma se su ho chuan atuam sak ta thova yang roi chuan zirlai te chu chhuawek turin alo ngen ve boka su ho chuan lia enkol turin doctor aphu don ti chu yang roi chu ashila chutiang thil adil ani chuan amishen te chhuatir ngei turin ANSP agent lam chuan aron ti tur thu asoya chutianga ati don chuan a chhuat tur thu ashil nge a chu alo pui to na alom tu soinan chuan aman nei don ba ka anin leichina zong te chu ta chuan atop tir ngal vek dona yang roi a chian te ho bula an let le nu chuan ban oki chuan an kut tuam na chu alo mu a chutianga an du sak bik awang chuan alo I sik le man peka zirlai dang te sha thei tur chuan an soi rivele kher boka changsu chuan su ho chu ron kolin anau te chu an thi vek thu aron shila su ho chuan anau te ladam chun te ne na dam taka an chuak thei don lo nia asha chuan am shen zong te le an ma ni chu anin tha mai zok tur thu chu ashil ta a
zana chuan ban oki chuan amomanga chuan apa damdoi in khuma amulai tile anu mutura thlirlai chu amua North Korea lama chuan yang roi chuan zero ka chu an party judgment ni atan lo in ring turin atia suho mission chu a hlotlin lo thu a soiba ka a lo thlona makta duai zathum manral tir tu ani tur thu chu a shil boka ju thin rim chu ala re theilova an shwai tu te ming hliaw lo na tur le an ram ro puina turatan chuan an mission te thata an mani ngei po chu chuta chuan an thi ngal angai thu chu a shila suho chuan apa in ama a rinna anga na sajia chu aril ru a shereng chung chuan chutianga an thi mai ani chuan an thi na chu engma lo mai ani tur thu chu a soi chhuaka ju chuan suho ngai dan chu an ram ngai dan nen in anglova angai awang chuan tharuma chinfel chu atuma soryang tha theina thu pek alo pek ve to awang khan asilai chuan ju chuan suho chu a hantina ma se suho chuan a oma chuan alo kap let ve ngal maka ju chu chhuata chuan tlu in thi chuan aron luaka wa nei thlak takin bulletproof alo halhawa suho chuan kal hnein engwanga ju chuan athu pek zom lova Mount Agonga ron zui nge ani azota juwa angoi reng awang chuan suho chuan a oma aka na zona chuan ron nemin athu azom lo ani le chuan la alua aka to tur thu chu ashila suho chuan changsu chu minute somni chunga doctor kaltir turati in antir lo ani chuan admission te chu atha tur thu alo shilve mek NSP doctor ho omna chu alat ema wangim teila chuan abial nu doctor ni bok chunia I chu akol da ngala chief ana chuan chu tu chu hanai chu ashil ve ngala chunia I rwala luta yang roi ron shwai chuak tur chuan adua chunia I ron thlen chuan thilom dan vel chu teila chuan a han shila atir chuan chunia I chuan lu chu adu lowa ma se teila chuan yang roi chungchang a soi cha chuan chunia I chuan a ril ru a thak le ta a teila chuan arwa manna chu shilin liale juwa te chu chihlum turin a han shila andom pumpuya chuan ngei thlak ruk a vek awang chuan ati tur ati zo chuan ko chu lo soin ANSP ho chu lo lutin su ho chu an tha mai tur thu a shila chuniai chuan rem atita ma se spy te chu mutuina chau chuan ejection ta a warden office a chuan suho chuan an warden bula chuan an mission zongjong profile chu adil ta a warden chuan amalte te in alo shila chuta cha chuan suho chuan ANSP director changsu chu yangroi pa ani ti ashita a zirlai ho omna chuan suho chu letin zirlai chen khatte an chhuwa tur thu asoya oi ho chu chhuwa an nei le huna chuan an chhuwa tur thu ashila an thu oilo ho chu an chhuwa lo tur thu asoi ngal buka achuang ma sa tur an kau jinga chuan room zani le pasari na mi ho chu an telveka yang ro I an han kau chuak phei chu ruma chengte chuan an du sak big thu an soya ban okipo chu thinrim tak chuan om huna tang chuan ron tho chuaka zirlai te chau chuak tura an ti chu affair lo thu asoi ta a suho chuan warden lekha ken lai chu lak sakin ban oki chu amua ban oki profile chu alo ni renga chuak tu an thlan lai khan an warden khan suho bula chuan ban oki chu achung te dam lo ama cha boy pui tur om thu ashila akhongai awang chuan chuak tur zinga an lo telve hi alo ni a suho chuan ban oki lekha apek chu alak saka apot thler da dei khoya ma achwa lo tur thu chu ashil ngala ama a alo puan to an thu oi te chu an chwa tur thu soinon la in yang ro in a chwa du lo wanga an du dan anga om lo chu suho chuan amel na sa hle gangmu chu ami twamin chera phwarin room danga a om tira a thu thleng ati rik vel na atang chuan ANSP ho chuan lo she thiamin zirlai te chu cafeteria a omin gangmu chu room zani le pathuma anda ti an she theita a suho chuan chunia I rwala hana in an mission de din mun sha tirnan lo lu chu a phal saka ju chuan kongkhar pui chu lo hon sakin alu theita a ju chuan chunia I thilken vel chu a han en fia wa nei thak takin asilai ken chu a mulo hlawa adam doi ken na burte a chuan aruka thilda na alo oma chuta chuan alo thugru renga
liadin mun chu a chezela cafeteria hnunglam room chuan an da a chunia I lo lu lai chuan suho chuan alo ompuya suho le chunia te in mu chu in siani om tak hian anin mela ma se engma tu mama in an soilo chunia in zirlai ho omna an thlen chuan zirlai ho zinga nar zir om chu ko chuakin puitur chuan a hantia hanai chuan zirlai le an naute din mun chu a enfia a yang roi po chu liama nei awang chuan chwama saka tel tur chuan a handil sak ngal buka ma se suho ero chuan midang paruk te chu athlang ta dai mai chutia no pang an chuak tur an sia chu zirlai pakhat chuan panic attack ron nein abwai tawak maya an warden chuan chhuave ngal tur chuan adil saka zirlai dangte chuan chhuave turin an ron dil ngal sup sup suho chu chutianga an ron soi loi loi chu thinrim tak chuan ngoi vek tur chuan out ta tuara angoi lo chu tha avo bok yang roi chu a omme mei thei ta big lo suho hena chuan chapa au chung hian an nun le thi rel turin tunge ani a han zota zirlai te chu chwa tur chuan a ron ngen sak boka suho chuan yang roi luwa chuan silaya tinin silai chu ada thlak saka suho an yang roi him theina na alo zep sak chu yang roi chuan alo soi chuak ta a ANSP director fanu ani thu chu aron soi chuak ta ole khatizong kha episode 6 tu alo ni leta a kan channel te min lo thli sakchina wangin lom thu kan soi moi mola kan channel te min lo subscribe a share like le comment te min lo ti sak le cheu turin kan ngen mol mol chewa episode le ron ti chwa le thwai tu mani ang